Tui kan nei leh tawh lo tih fo hi i ning ve thin em? Tui dah khawlna tha kan mamawh a ni tiraw? Tuizem tha leh tlo em em. Daifim tuizem hi lo bel chiang ve la, virgin raw material hmang ngata siam a nih vang hian a tha bik em em a. A hmang tawh ten rei tak an hman hnua a that bik zia min rawn hrilh thin hi kan lawmna tikim tu ni. Zo tui thiang tak mai dahkhawmna turin daifim tuizem ngei hi lo hmang ve la. Liter zanga atanga liter sang thum thlengin duhthlan tur kan kawl e. Liter sang khat zanga leh sang thum bik hi hmun heh lo tura a tung sang chia siam a ni a, hmun awl nei zau lo tan a tha bik em em a ni. Tin, liter sang khat chin min dawr te a thlawnin kan deliver thei a, Zokhaw lama mite pawh an chhuahna counter thlengin kan dahsak thei bawk. Hei mai bakah hian septic tank leh tarpaulin kan kawl bawk a. Tarpaulin tui puan a hman chi pawh kan kawl tel bawk e. Daifim Enterprise, Ramhlun South, Contact, 98623 77450 96125 88763 8337 395 382. Pasal tha thang hrea thang hnuhnunga bung sawmna kan lo chuang kai ta. Bungkuana comment lamah thahnem kan ngai khawp mai a. In mi fuihna te, in mi fak der ve na zawng zawng te avang pawhin lawmthu ka sawi a ni. Tichuan bung sawmna chu tan leh chawr mai ang aw. Chung nungite inchhungah lal chu a ding langsar vah mai a. A khawnbawl upa upa tuaka te chungchangah thu tawp a siam ta hmak mai. Thiam loh a chantir ta chu upa tuaka chuan lal chu chiang zet mai a rawn melhin a va mak awm ve lalpa a han ti leh kher kher chu. Lal chuan enga enge thil mak chu ni ta a? Mak zawk chu Zak map lova i fapa in chhun pachanga zu a rui ngam kha a ni zawk a, chu ai la mak leh chu i fapa thlavang i la rawn hauh ngam fo kha a ni zawk awm e. Thu tawp ka siam tawh nungdam a, he khua hi chhuahsan in duh a nih chuan kam khat pawh che tawh hlek suh ang che u tiin a ner khum sawk mai a. An lal zaidam em em leh thinnel tak, fiamthu duh em em ni thin a kha tunah zawng hmuh tur a awm rih tlat lo. Upa Tuaka pawh thin urna in a bual tup tup nang a, lal lakah zawng lungawi lo eng ang mah se lang an dinhmun chhiat zia a hrethiam chiang khawp mai. A ngaihtuahna leh suangtuahna inkil tin a fang kual a. Laltana a theih tawp a lo chhuah ve na te, tin khua lut khaw tana a theihna zawng zawng a lo sen ve tawh thin zia te a ngaihtuah kawl zut zut lo thei lo. Lalin a lam vawi khat pawh tang der eih lo chu a tha a na ve ngai ngai khawp mai. Chutah Lal chuan mipui inchhung awm ho te chu han melh kual a, ka rorel a, ka ti dik chi em? a han ti chu an buk khum tluar tluar a, a dik a ni, Lalpa i rorel a sual ngai lo, an rawn ti sap sap a, tumah han sawisel ngam reng reng an awm loh bakah Lal rorelna chu a laiin a dik famkim tlat si a ni. Chutah Lalpa chuan a aw han thian leh hrawkin Thanghre te ho dingkhawm laih chu a han melh a, Thanghnunung a han ti bung nghut a, Thanghre te ho pawn ding mar awt awt hlawm a. Nakinah zawng hetiang ang thil tenawm tak hi a lo thleng leh palh thei e, intawng leh a nih ngai chuan ka thu hmu lovin chet In la leh mai tur te pawh ni ve ang chu. Chet in la leh a nih ro ro chuan an lu laksak nghal law law tawh ang che u. Chu chu ka thu hmusa a in ngai ro. Amaherawh chu in nawm in makin hriam erawh len ngawt tur a ni ngai lo ve. A han ti hriam leh hrawk mai zawng. Thang hnuhnunga te an thlamuang huai huai mai a, a nuih zawng an nui lang bik ngam hauh lo. Tawng hun leh ngawih hun an hre hrang ve miau mai a, an thian thuma inkheu ruin an lalin a kam khat miah lo chu an lawm ru hle zawk a ni. Hmeichhe awm nem zawk leh chak lo zawk. Mipa te thuhnuai a awm sa. Tharumah phei chuan engtik lai mah mipa te min pha ngai reng reng lo tu te chunga in luling ching te chu mai chu a la ni lo. An hmeichhiatna khawihchhiat luih tuma sual luih chin hi ka huat ber thil a ni, ti a thak mai a. A han ti tel leh kher kher erawh a zeho a thup seng lo va ni tih a chiang ta khawp mai a. A nui hman tep leh nghal a, Thangluta te thian ho an lo nui sawng a va hmu kher kher bawk nen. Rang zet hian a nuih chhuah mai in a neih a nuih chhuah mai hlauhin Lalpa ber chuan pawn lam pana pen a rual ta vut a. Chu ve leh a ngaihtuahna leh suangtuahna kawm a, thinurna tinrengin a bual tup tup upa tua kan at a rawn so ta tlat mai. Chutia Lalin a tukhum a han chhawn ta hmak mai le. A rang a rang a, a khua chhuahsan tura a han hnawt chhuak nghal rum rum mai chuan a ti tlawm la hneh viau bawk a niang chu. Khang lang che chuan le tih tuar ri a rawn chhuak a. An lo inthlah dah deuh thup mai bawk a ni ang chu. Banglai chem chu pawt dawk zawkin Lal chu hnung lam atanga sa awp rawp mai tum hian a um zui ta mai alawm le. Lalpa ber pawh a rawn hawi kir nghal zawk mai reng a, amaherawh chu Upa Tuaka chuan a tum aw zawng a thleng hman ta hauh lo. Buan chak khai lian a. A lo awm hnai hle a lo ni a, chiang lutuk tak maia upa tuaka chem humna lam banah chuan lo man sak chatin a elh thal nghal ta thuai mai a, a elh hneh rem rem hle mai. Rei a ni lo, chung nungi te tuala Upa tuaka te pa fa chu an theh thla lawp lawp a, a khawnawtin an chil rawn ta maw tih mai tur hi ni a, a phut hian an phu luih luih a, tual khu luih luih karah mang ang na tua ṭe thawm a rawn chhuak ve mek bawk a. Ṭe thawm erawh a zuih ral chiang khawp mai. Khawih fuh ve ngei tum hian a bawr hian an bawr luih luih mai. Chung zingah chuan Pu Thanglutan mi pakhat a zuk hmu tel ta. Chu chu tu dang ni lovin Lalpa ber mai chu lo ni a, a phusa nasa berah lo tangin a au loh lo a lo tum chawrh chawrh mai. Rang lutuk hian a pa chu han kawh hmuh a, Chu ve leh Pu Thangkanga chu tlan thla vatin Lal chu a han pawt sawn dawr mai a, Lalpa in Pu Thangkanga tlawn met tlawn melh a a han melh a, a nuih sung laiin mawlah pawh hian a chin tawk a awm, kal kiang rawh tiin Pu Thangkanga'n an Lalpa chu melh hrawk a nam sawn ta dawr dawr a, Lalber lah chu a khi nasa hai hai em em mai lehnghal a, a sir lamah Thangluta te thian ho lo awmin hmui hup tawt tawt hian an lo nuih bawk si nen. Lalpa ber pawh chuan Thangluta te ho bawk chu va pan hnai leiin ka pa hi chu aw a khawng mah mah thin a ni, ka ngam lo nasa mai si a tiin a va nui leh ta hai hai e. Lalin Tual lam a han hawi leh meuh chuan Upa Tuaka te pa fah zawng an thi chiang lutuk tawh tlat mai. Nunna pasarih pawh nei se dang 14 vel lai a thi hman ang tih tur khawpin an thi chiang em em a, an mitmu te chu chhuak per pur mai a. A rang a rangin khang miten awm te ruang kha hnuk chhuak nghal rawh u, phum tlak pawn nih tawp loh mai kha maw? En rawh u, He mite pa fa anga tenawm chhuah leh an chung nunna chhuanga tenawm taka chet lak ching in awm a nih chuan in chan tur chu kha zawng kha a ni ang. Ka rorelna ah khawnbawl upa leh hmeithai in danglam nan nei lo. Dik lo chu dik lo, ni chu ni, ni lo chu ni lo a ni tawl mai tiin Lal chuan aw han nei leh lauh lauh a, mipuiin lo Mipuiin an rawn hnaih tuau tuau a, Lalber ropui ber selang dam reng rawh se tiin an rawn au khum ta luih luih a, Thangluta te ho han melhin Lal chuan kan inchung nun hlei leh ta tiin a nui vei sawng leh nghal a. Thangluta te ho lawm zawng a ni ve tawh hauh lo. Chutah mipui chu han khap dai leh te tein, Chungnungi pa, ka sawi tawh kha aw. Kan mi tenawmte pa fa khan lei zawng an chawi ngai ngat a ni, thutlukna ka siam tawh kha, tiin aw han chhuah thum leh dut dut a. Chungnungi pain a khai kha a tisualtute ber pawn thih tawh kha maw, engmah ngai tawh lo ve. Ti eng ang mahse lal thu chhuak alawm le tiin phur em emin Thanghrete thian hoin an u sawi ho ngat maiin sial seram tla ten in lam an rawn pan nguah nguah laiin kawt chhuan lo hmuak a, upa tuaka se lo hawng zing ami a nu leh a pa an duh ber mai chu an kai hrang ta hmak a, chung nungi te banpuia an phuar ta hmak mai. Chungnungi te zawng sehuang nei lo an la nih miau avangin sehuang pawh an sak chawp ngei zawng a ngai dawn a ni. An far an fanu upa tua ka fapa Zualsanga'n a sual lui a, a sual lui man a pain a tel ta ni ber mai a. Pa fiamthu duh ve tak tih takah Pu Thangluta te ho kiangah phei chuan Hlawhtling hman chiah si lo hian han sual zauh zauh se lang. Kan se huang chu khat thuai mai dawn a nih hi maw tia han nui kur kur erawh nu berin a melh rang nasa mai mai teh e. An fiamthu hi a sang mah mah thin chu ni e. Upa tuaka nupui fanaute erawh Lal hnenah khawngaih an dil nasat em avangin Lalpa pawhin a khawngaihna chu han pawt sei belh hretin duh a thlan tir ta thung a. He khua awm zui zel nge in duh a, he khua hi chhuahsan zawk le. Ka khawn bawl upa a nih thin avangin zahngaihna ka lantir a nih chu. He khua in la cham zui zel duh a nih chuan Lalmual erawh in chhuahsan a ngai ang a, In in tur erawh dinsak in ni thung ang, tiin an hmaah duhthlanna a dah ta hmak mai a. Anni chhungkaw tan erawh pa ber leh an fapa ina chet an lo lak tawh dan a mawi lo lutuk bawk nen, chu khua awm ve reng chu an tan zana khua sei mai mai dawn a ni tih hriain Lalremtihna in a tuk lamah khua chhuahsan tura ruahmanna siamin chumi kawng chu an thlang ta zawk a, khua a han var a. Khua lut khua chu upa tuaka nupui fanaute an laichin hnai mi 20 bawr vel zet chuan bungbawr em em mai hian khuan chhuahsan ta thluai thluai a, Lalin A khawngaihna sang ber lantirin thlahtu pawh an nei nual mai nghe nghe a, chhem thei tak ngial pawh lalin upa tuaka te ta hi a lak sak hauh lo va, miten awm thil engmah ka mamawh lo ve a ti hmak mai a ni. Ni a han liam a, chungnungi chunga chhiat rup na thleng thei laka chhan chhuaktu Thanghrete thian ho chuan fak an hlawh leh ta viau mai a. Chutih ruala mitin mi tam tak tena an sawi ruk deuh sap sap chu eng dang a ni lo, Thanghre bawk chu ni lo thei lo. Khati em mai a, a thinur a han talna leh thahrui a ngah lutuk kha mak an ti theuh a, amah chelhtute khan mak an ti zual em em a ni. Patling sawm bawr vel zet maiin an chelh karah khan a duh hunah zawng a rawn tawn tlang nawk thei kha ni tlat mai a, kha khan a thahrui ngah zia a tarlang chiang viau mai a, amah chelh tlat tute khan an han sawi chhawn leh phei chuan a han tang marin amah kan dawmna kan kut an rawn hmer let thin kha chu Thir chai che hmanga inhrawm nawk ang mai, incheh nawk ang mai hi ni tlat mai nia an han ti chu thenkhat erawh chuan an awi em em hauh lo va, khai thuin uar lu deuh hlek a ni tia lo nuihpui hawk hawk tawk pawh an awm ve nawk mai. Thanghrete thian ho pawh Chungnungite inah chuan an tal tam zual sauh sauh ta maw tih mai tur hi ni a. Engtik lai maiin an thlahthlam mai mai tawh ngai reng reng lo. Chu mai chu la ni lova, Chungnungi thian tha tak tak an lawm nu te ni bawk. Sangmawi te, Chhiari leh Parkimi te pawh an thlah thlam ngai reng reng lo va, khawkhat nula hmeltha inkawm khawm ngat mai lawm thei an han ni chu nuam an tiin a bikin sawi mawlh mai hian nuam a ti a, a dam chhung nia tawng chang ber mai a thleng chho bawk nen Zawlbuk lama titi han thlah te hi nuam a ti phar phar thin khawp mai. An chho sang kai lai te han hmu chiang ve ni ngat ulang chuan e, an chawn ngawt pawh hi nupui atana neih tham an ni hlawm asin, a han ti a, a sawi thiam phian zel mai bawk nen. Tui lo zet ngaihnawm ti tak chung si hian tlangval ho ten an ngaithla leh thuap thin. Chutia ni a han liam a, Ni tin mai lo lama inzui liam tlauh tlauh ta chu thenkhatin lo dem bel tawk an awm lo thei ta lo va, Thanghrete thian ho lah ni se, tlangval puitling, tlangval pangai, Zawlbuk kai rual an lo ni chho ve tawh reng mai bawk nen an mawh lo ve. Thenkhatin, Khai, Pu Thanglut, i duh aia u famo atan i nei hlauh dah ange aw, Tiin an fiam leh zauh zauh thin a, chutiang an han fiam chang ni lah hian Thangluta pek chuan khai a pawi chai hlei nem le. An aia upa deuh an nei ta nih leh hmeichhia zawng an tar hma phian leh nghal a, an thih hma deuh tak a leh a dang an nei leh thek mai dawn alawm le a ti liam mai mai thin si a. An fiamthu te hi huatah lak tur ni selang zawng huata lak tur tam tak hi awm reng thin a ni. Tunah zawng buh seng nun pawh an daikai chho dawn ta. Buh a rawn eng tan a, a hmin tak tak an daikai chho dawn ta. Hetih hun hi pasal tha leh tlangval te mualpho theihna hun a ni tlat mai a, a chhan pawh An buh tuh te thahnem ngai taka an thlawh fai sa te. Thlo hah ve miah a lo tu ngal rual an rawn hnai leh ngei ngei dawn a, ngal rual in an luh chilh fuh lak lawh tawh chu channa a nih miau avangin a ven hna chu pasal tha te leh tlangval ho mawhphurhna liau liau a ni tlat a ni. Mahni lo venghim zo lo nih chu an hlauh ber thin a nih avangin lo lamah riak turin an inbuatsaih chho ta leh leh ta mup mup a. Tlangval dangte ang bawkin thang hnuhnunga te thian ho pawh lo lamah riak lut turin an inbuatsaih ve nasa ngiang mai. An u sawi ho bawk mai chuan chet an la leh tawh a, Pu Zika pawn ngal rual laka Buh te ven dan tur awlsam te pawh a han hrilh pah nawk nawk a, an lo a inhlat tham deuh hlek avang erawh chuan ka venpui thei dawn hauh lo che u ni a han ti ve sa sawi bawk a, an ni ho erawh an inring tawk ve hle mai. An u sawi a hmahruaina hnuaiah ngei mai inphur lut in ak lut ve lak lakin lo lam an han pan a, a tir atang renga an lo ruahman lawk tawh angin Thang hnuhnunga te thlam zawng an sa lian tha hem hawm bawk a, Thang hria te thlama riak khawm turin an inbun lut ta dial a, an u Sawia pawh nuam a tiin Thang hria te thian ho hian an u thiam bawk a, a indah chungnung vein a khawhawi pawh nuam ve thin khawp mai. Silai tuman kawl ve hek lo le ti ilang. Pu Thangkanga hi chuan a nei ve miau mai a, Zawlbukin kai hma chu lek chhuah ka rem ti lo ve a tih tlat avangin Thanghrete te hian silai an la lek chhuak thei tlat lo, a pu phal chin an dai pel ngam lo va, a pu in a thei lo, a theih rih loh a tih chu a theih rih loh a ni tawp mai a ni. Thal leh fei an inchhawp ve thap mai a, an lung erawh a awi tawk ve em em. Thal kah ni selang an thiam tawk hian an inhre hnehsawh ve tawh tlat bawk. A zan khatna ah zawng engmah buaina leh harsatna awm lo hian an lo pawh a him tlang hle mai a, an thaw deuh suai suai hlawm a, thenkhatah erawh Thenkhat loah erawh sanghal an lawr tih hriat taka thawm han chhuah te leh silai han puak leh thang thin te pawh ralah an hre zauh zauh a ni. A zan hnihnaah chuan zan hmasa anga him leh hle tura an inngaih laiin. Mut an tintuah tan mek tawh. Sanghal nghal rual an rawn hnai ve ta tlat mai. Chu pawh mut dawn tawh a, khawi nge i fang leh zawk ang hmiang an han ti kha. Nghal rual kawi te lo ah ber kher a lo chhuak hi lo ni a. Fimkhur tak mai hian nghal rual thawm an hriat ve leh an thal leh fei nen an veh hnai ve ta hriau hriau mai. An tum khatna a ni miau mai a, Sawiala Nghal rual ven te zawng ka tih than alawm le, vawi tam ka lo khawh thal tawh ti thin tu ber chu a che khawr ber leh nghal a, Thanghreh ten an melh thin a, an u sawia chu a insawi ang a ni lo tawp a ni tih an chiang tlang khawp mai. Thawmdim lam thu hla ah chuan an thiam ve tlang hle mai a, an buh kung a sang tlang bawk a. Hnaih hriau hriau chung zelin hlam khat bawr vel chauh mai hian an inhlat hlawm a. Mahni fei theuh mai keng an ni a, an inring tawk ve hle tawh bawk. Thal ngul leh thal fang nen lo mawng sir lam hawi a, tawlh zal zal zelin nakinah zawng kawi te buh hmanga ruaipui rawn kil ve tumtute pawh chu an va hmu pha ta. Sawia chuan a lian ber chu han kawkin saw saw khawh rawn tur pakhat te te kan khawh chuan kan khawh hliam teuh ringawt ang a, a engmah khawh hlum si lovin kan fei kan chan ringawt thei a nia, pakhat sawi beih rawn ang aw a han ti sa sa a, an bu nghat nghat hlawm a. Chuti chung zel a tawlh hnaiin inchhung dung chen vel a ni ta. Sawi tawh angin an bu a tha tlang bawk a, anmahni ai sang tur mah karah zel che chhuak an ni bawk a. Ngal rual lam pawh an thla ngam phian ni tur a ni, an innawr ngek leh that that thin a. Veh hriau hriau tu an neih lam reng reng an hre chang lovin an ngaihsak lo niin a lang. Chutah inring phen phawn a, Thla eng hnuaia buina a dip buai loh tura han tawlh chhuak zal zalin Sawian zawite hian a hmui a rawn ti ri ta zauh a, chutah le fei pali chu nghal chang an tin zawn tak mai pakhat lam hawiin a thlawk chhuak rual hi ni ta ber mai a. Ngal rual zinga lian tha ber mai taksa ngei mai chuan a lut ta thawih thawih hlawm alawm le. Chu sanghal chu ngek thawt a let nghal tawp mai bawk a. Silai puak thawm awm lo mah se lang ngal rual pawn ri nghal huk mai. Vau lamah an lut sung sung mai. Thanghreh chuan a thal bawm chu han siam ramin a han thal fang chu han ban nghal vat a. Ngal rual darh hak mah se, silai ri awm ta lo leh thawm dang awm ta si lo chu an ngaih ngam leh nghal nge mawni dawn ni? A mawl zual an rawn lawr tan leh mek lam hawi chuan Thanghrehna thal a thlah leh ta. Sanghal pakhat chu ngek leh thawt mai a, a tal buai nasa lutuk tlat. A let tawp tawp mai a, a mit zawnah tak a mit mu keh sawk khawpin Thanghreh a thal fang khan a va thil chaih mai hi lo ni. A fuh e, a fuh e tih pah a sanghal tal buai lai va sah chilh mai tum a sawi a tlan chhuak thut chu Thawk leh khatah amah sawi zawk chu a kang nawlh a, an thlang lam lo mawng lamah chuan amah a rawn la kang nawlh tu nen ngei chuan an let thla ta tial tial mai an lum thla hi ni ta ber mai. Sawia lah chu an phu nasa lutuk rapthlak khawp a, a rak hian a rak thla nawk nawk mai a, a chawn bawr erawh a thip a ti ru ngang mai. Lo mawng zawla eng tin tin emaw in ham ding hramin Thanghrea chuan in aim ka han pui leh lawk ange aw tih leh chempui phawrh a, tlan chhoh chu a rual ta nghal a, Sawia erawh a ngaihna hre lo hian a la hawi a nasa mai. An nghalh chang khawh kha khatia Sawia che chhuak thut mai avang khan chet a rawn la leh hi lo ni a, A lo la thi aw zawng lo chu niin Sawia khatia han chhuak thut kha a rawn phin nghal thut mai hi a lo ni. Thanghre tuan that em avang chauh tak takin Sawia chu a him hlauh a ni. Kawi leh Ruala pawn chu nghalchang hliam tuar feipai fur si chu. Zam map lo hian an chem nen an lo bei ve nghal a. Ngalchang hliam tuar pawh chu a luhlul tawh ngian ngian khawp mai. A duangin chet a la thei bik lo va, insaseng erawh a tum bik tawh reng reng lo. A taksa ah chuan fei pahnih erawh la bur ve ngar a, pakhat phei chu a bung tawh leh nghal a. Thanghreh a tlan chho hmanhmawh em em mai pawh a tlan chak vang lai chu ngaihtuahna thar a nei aniang chu a ding ta chawt mai a. Hmun fai lai deuha a kaw tawpa tan khawh nghal chang che vel leh a thiante pahnihna sahlum ngei tuman bei vel chu han melh vang vangin Zan thim hnuai thla eng chauh mai ring an ni bawk nen a veiin a veh chho ta alawm le. Bawk vak titi a hnaih mek lai chuan Kawia puan la hlawk khawp hian nghal changin a rawn phin thawi leh ta thawt mai a, chu nghal chang chuan Kawia puan a lak thawt mai chu phit dawt pui hian a la hla deuh maiah hian a thing phar daih mai leh nghal a, chutah A rual a la phin leh tum a, a insiam rem lai tak chuan a hnung lam atang hian a ni. A tha tawp chhuahin Thanghreh a zuang vak a, a ban seina chhawr tangkaiin bawk vak tawk tung hian chung hian sanghal chu a ke bawrah tak mai hian a sah sak ta bur mai alawm le. A kut thlak a na rem rem bawk a, thapui chhuah tak tak a ni bawk a. Ngalchang ke hnung lam lehlam chu a chhawk ta zawk mai a, ngalchang na tuar hram tuar tuar leh tal tawp tawp karah Thanghreh pawh rang lutuk tak mai a, inbeng tho leh nghalin fei pakhat a taksa la bur chu vanneihthlak lutuk tak mai hian a va chelh fuh ta chat mai a, leiah chuan a nawr bet thei ta hram a. Sawia pawh chempui hum chung hian a rawn tlan thleng ve ta bawk a, Kawi leh Ruala nen an pathumin Thanghreh an nawr beh lai chu an han sah rawn ta tak tak a nih kha. Chu nghalchang pawh chu a tal zawi ta tual tual a. Chutih lai chuan Ruala a rawn nui ta kur kur mai. Kawi a thahnem la ngai em em si, puan veng ve tawh si lo thlaeng hnuaiah A lang chiang ve tho bawk si chu kawk ta alawm le. A ni lah chu thahnem ngai lutuk tak mai hian tan a lo la khawh lau lau mai lah tak a. A tawk a tawk tia Thanghreh pawh let tawpin kawi a ding tlawn thuau mai chu kawk a, ngawpui khawk rum rum khawpin an han nui ta tak tak a nih kha. Ngal rual tlan chhe ta tan te pawh te tan pawh Kir leh ngam chi na chi rual a ni tawh lo, an thawm chu na rem rem tak a ni. Kawi la ni se, hmeichhe bula zak zum em em si kha a then a thiante kiangah kher kher chuan e, a lo zak aw zawng lo mai chu niin a ho e mai a, kan neih a inang vek ti a, tei nawlh nawlhin a puan lah chu a chhar duh malek leh nghal a. A nu a ni lo maw aw khatia a thim lai kher kher te a rawn tum vei chut ni tiin a keh hawi mai leh nghal a, Rualan veng phawt mai teh ti a nui uar uar chunga puan a pek takah zawng tha tak chuan a veng ve leh mai bawk a. Nakin lawkah zawng an chhak lam atang chuan kuk raih raih thawm a rawn chhuak ta. Kawia chuan rang taka han chhawn zauh pah hian hah zawng zawng kan tum a, an rawn hnai anga sem ve leh ngei chuan ngai dawn a ni, a han ti hluk chu Rualan han nuih thaw chung hian i ho thin em mai a, mite reu reuin an hre hlauh dang e, tiin a lo khak ta zauh a, ka rilru tak tak ka sawi ngai loh zi hriat kha maw Rual bawih a han ti chu an intin leh nghal uaih uaih mai. Rei lo te a pa ho leh tlangval thenkhat rawn thleng thla thuaiin nghalchang pate sum sarih vel zet tur lo let hut mai le chem leh fei vel a tawng nasa a ni tih hriat taka thler veng vung si chuan rawn hual ta tiauh tiauh a, meichher nen an han bel chiang chu an lo sat thi hneh ngang mai. Thi te chu buak buak hian a baw zeh zui mai a, rei lo te ah thlam lam hawiin an rik chhoh pui ta luih luih mai a. Kan bu zawlah law law aw tiin Thanghreh te thlam lam hawiin an zawn phei ta luih luih mai. Amaherawh chu Lusei te nuna mawi tak mai chu an thawm hria zawng zawng an rawn hnai hauh lo, a chhan pawh a rawn hnai apiang mai te chuan sa an hum haw vek dawn a ni tiin inhriat miau avangin An ri hnai tak tak ho bak an rawn lang lo tlat, chu zawng a mawi hle si a. Mei an han chhawm chhawm alh hluah mai a, Sawia che vel chu patling ho in han en in, E khai, Sawia khaw maw rawn thu hnai teh, kha i thi va chhuak nasa ang reng ve maw? tia an han en chian sak chu Sawia chawn puar lai tak mai chu saipir chen vel lai tur awm ang hi a lo kak duai mai a. A ni erawh hre lo ang hmak hian a lo tei theuh theuh thung. A tuar chhel hrim hrim bakah a naute hmuhah chuan na tuar awm a, awm hi lo duh lo hrim hrim hi lo ni a. A duh lo chung han pawt thu luiin patling ho chuan e khai chilh vat loh zawngin buh seng thei lo khawpin i hliam hi pun thei asin maw tiin an buaipui ta zung zung a. Thenkhatin hnang lo hlai panin an lo hlai sin a, ramhnim damdawi te han hnawih sakin an chilh sak zui ta zung zung a. Puan an neih fai deuh hlek te chu han pawt thler kawk kawkin an tuam sak ta than a, chet lak ve han tum erawh Thanghreh te hoin an awl hneh ngang mai. Lo thu mai mai teh hotupa an han ti vel chu kawi a nuam tih tawk erawh a tling sawi a nuam tih zawk tawk erawh Sawi a nuam tih tawk erawh a tling leh em em a ni. Sa chana an bial deuh laih laih lai chuan pasal tha te pawh an rawn thleng ve tawh nghe nghe a. E khai tia rawn bial hnai ve thuai in Hrangnawna chuan pasal tha khala Ka tlaw luatah pakhat mitah tak mai khan ka thal ka thil lut tlat mai pek a, an tal nasa khawp em em leh nghal a, a chhui chu kan chhui zui ngam ta lo chu nih kha maw, bakah tlukpui tham chu ni chiah lovin ka hria a han ti chu pasal tha te beng verh zar tu ni lo thei lo. Mit khing khat del chuan a tal buai ngei ngei dawn a. A rual te a pawl ngam mai, a pawl thei lawk dawn lo tih lah a chiang reng. Eng pawh ni se lang, sanghal hliam tuar chhui zui zawng zan lama tih mi ni hauh si lo va, khawvar lama kan lo zik bih zui thin dawn nia tiin awn chhuah thum bal bal hlawm a. An sanghal khawh hlum la, Sawia kut zal a thi a, an puh thlu fel der leh nghal a. Sawia pawn a khai a, ka kut zal zawng a nih bik loh kha maw? a han ti tak nang a, a lawm hle a niang, a nui vur vur mai a, a dam chhung nia a sa A kut zal a, sa ah ngo ngo pawh tlu lian ber a la ni miau mai a, pasal tha hawi hian a hawi vulh vulh mai. A tuk khua a var a, zan lamah sanghal sa rep an ur tluk tluk bawk nen thawn hai lek lek leh nghal. Pasal tha te erawh Thanghreh kam liam khan a vitna deuh hlek a niang chu Varṭianah che chhuak nghal an ni a. Nilu a chhuak fel tan mek tawh ang tia ngawpui chhunga an sahnu chhui lai pawh chu an pawh ta rawih mai. Kawr kamah an sahnu chhui lai chu a lo bawk deuh vang mai a, harsatna nei lem lo hian an va kap hlum der mai. A nihna takah chuan mit khing khat chauh nena kal a zir zo leh khawhawi a zir vel lai tak an va nang fuh em mai a, harsatna nei lovin an va thal fu ni ber zawk. Phur tak mai a lo lamah rawn in zawn zawn let leh thuai thuaiin sumna tha zet zawng a ni ve bawk a, lo an rawn dai thleng a. Thang hnuhnunga kutah a lu an rawn hlan zet erawh Thanghrea'n nuam lo a ti nasain a tangkawh nasa ve em em mai a, amaherawh chu hei zawng i i ta tur liau liau a ni, i kut liau liau a ni e tiin pasal tha ten an hnawn tlat si a. Sawiala chuan e la rawh la rawh ka nau a lo ti ve sek bawk nen a thluak a ei chak leh tawh ni ngei ngei ang. Lawm takin Thanghreh pawn a la ve ta nge nge a. Sare pawh an nei ve ta dal mai a, an hlim tlangin an lawm nu te. Nakinah buh seng turin an rawn riak lut ngei ang a, chutih hunah zawng sarep hlui tur an haihchham bik dawn lo tawp mai. Tukthuan te han barin kan thal fang hi engtin emaw tak kan siam danglam zawng a ngai dawn a ni. Hetiang a nih chuan mihring nunna a la zo kan ti tak nang a, ramsa lam hawiin kan lek ve ta tlat si a. Hetiang a nih chuan duaina thawkna lo tlat mai. A hmawrah hian thir, thir zum tak mai vuah ta ila, kan thir deng paina siam thiam ka ring tlat a ni. Ka pu in thir lah ni se la nga ngah ve thawkhat a. Salian zawk pawh chumi hmang chuan kan lak theih ka ring tlat a ni, tiin Thanghria phun bal bal a. Chu bakah Hotupa tia u Sawia chu han melhin, Ka thal hi zep miah lo chuan ka duh ai chuan a nem lu lam hret chu ni a han ti chu mak an ti tlang deuh a, an zingah pawh thal ngul chu lian ber a, a khawng berin a khauh tha ber bawk a, chuti chung chung chuan nem a la ti tlat. A thangah zia hrechiangtute an ni bawk a, nui var var chung hian hotupa khauh teng tawng mi ang lo tan pawha kawih kul mai mai theih loh tur khawp khan han siam sak law law teh tiin Kawia a rawn nui ta vawr vawr a, Sawia pawn a ni hlawh a ni tak alawm maw khawi nge tiin rap chunga mau an rep fip that teng tawng chu a han la thla a. Ka han siam leh mah nang a, a nem zawng i ti tawh tawp lo ang tia nui huk huk chung hian a buaipui zui ta mawlh mawlh a. Thanghreh zawng a van duai bik nge ni dawn ni, kha nghal changin a fei a delh tliah ber kher kha ama fei a la ni zui leh nghal a, Hetiang a nih ro ro chuan a aia lian law law hi siam leh ka duh a ni, a la ti tak deuh deuh leh nghal a. A theihna san zia leh a chak zia hrechiangtu a thiante kiangah hi chuan a inthup buai dawh tawh ngai bik reng reng lo va, amaherawh chu a mang lama hrilhtu A mi ngaihsan ber ni ta leh a pa ina ngaihsan ban thei lo pasal tha Thangtawia khan hun ka tih tikah chuan i theihna lan chhuah tir turin i hma ka la rawn lan leh ang a tih miau avangin a zawng zawngah chuan a la inthup ve hram hram angin a thiante pawh an la inthup ve hram hram zel a ni. Buh venga hun an han hman zak zak hnu chuan ngaw chhungril zawkah te han vak lut sap sap thinin sakhi tuai pahnih leh sathar pakhat Thanghreh'an a thal thar hmang ngei mai a, a lak leh chu an pawhawng ta bawk a, sa zawng an phang ta lovin sakhi chek pawh Ruala leh Kawia'n an duh tawkin an riam thei ta. Midang kutah hlan vek a ni ta bik lo chu nuam an ti var var khawp mai. Ni hnih thum a han liam leh a, a khawnawt maiin buh seng turin an rawn liam ta hul hul mai a. Hetiang hunah zet hi chuan tlem a la chhang chhe deuh hlek chhungkua te phei chu bungbawr tak maia rawn lutin an ran vulh te nai An ran vulh lai te nen lam rawn luh riah luh chang pawh hi nei fo thin a. Chutiang ang a nih avang chuan khawchhung lam hi a reh ta ngawih ngawih mai thin. Tlema kum lama u tawh pitar putar leh lal leh khawn bawl te tih bak loh hi chu khawchhung hmun nghakin awm mumal ngai reng reng lo va. Muin a la ang tih hlauhawm khawp hian a reh ngawih ngawih thin. Hetih hunah hian lal leh khawn bawl Lal chhungkua leh khawnbawl te tan mawlh mai hian a khawhar thlak ngawih ngawih thin. Lo lam erawh a lun leh luih luih tawh hle mai a. Mi tam zawk riak lut vek an nih avangin hmun tin maia nau tap thawm nen, ar khuang thawm nen a ri hrang hrang hi chhuak chuah chuah a, saikiu thawm a chhuak lo chauh thin a ni. Chungnungi te thian ho, Thangse te, Lawmnu te ho pawh an chhungte ho nen an rawn inphur lawt phur lut bawr ve nasa hle mai a. Inlawm tlang mah ni selang mipa leh hmeichhia, nula leh tlangval thuau mai thlam hmun khata han riah chu mawi a ni hauh si lo va, remchang ni mawlh hek lo le. Mahni thlam theuh belin Zan lamah erawh An inlen pawh laih laih dawn a ni tih hi chiang a reng a. Chumi an rawn riah luh vek zanah chuan khawi nge tia len chhuah mai tuma chet an lak laiin Thanghreh chuan khai kan lawm lut e zawng ram lam a ni tawh leh nghal a, inleng dang an ngah thei nasa mai si a, kan dip buaina lai te pawh awm ve thinin ka hria, i awm hahdam mai mai teh ang u, kawl a eng anga Khe lovin chet kan la ho leh dawn tih lah chiang reng, tiin a chhuah peih loh thu han sawi tak nang a, Sawia leh Ruala chu an chhuak ta tho tho a, an ni zawng an tawm thei mawlh lo a ni. Chutia Kawia nen chauh mai thlam an han nghak ta chu tapah mai an tualh tang tang a, thlam nam thlak atangin thla engin a chhun phak Ngawcham dur mai te chuan han thlir vang vang mai a, lung a leng riau mai ka ti, tiin Kawia'n awn chhuah a, E, chuti ve bawk maw, keipawh ngaih bik nei hauh si lo hian ka lung zuk leng riau a maw, khawi nge tia han hawi velin thlam thenkhat lam pan a, tlangval ten chher mei chawi a, nula rim tuman han kal vel te chuan thlir vang vang mai a. Lawmpa, lunglen reh thak khawpin zaiin vawr tak tak teh ang hmiang, kan ruala leh sawi a zawng engmah len chhuah tur awm si loin an vah chhuah leh hram kha maw tiin mau an khawng a, an hla thiam ang ang, a kel rawl a kel rawlin an han sa ta tak tak a nih kha. Thahnem an ngai dunin an lung a leng ve teh kher bawk a, a hre pha chin apiang mai ten Thanghreh te thlam lam chun hawi ha ha zel hlawm a, a tawp an kharna erawh eng dang ni lovin a tu te nge mun chu le aw, an va han zai ring em em ve maw, an han zai thiam lo em em mai leh nghal a tih chu an thu kharna ni leh nge nge thin a, Ruala leh Sawi pawh Chhiari te thlam an fu vang kha a ni a, a thiante zai thawm a han hre ta chu a nui dil nghal ta tlak tlak mai a, tute nge an han ti chu aw tute dang nge ni ang le, an ni tluka zai thiam lo An awm leh tawh ngai reng reng lo vang. Thang hnuhnunga leh kawi khaw lova te an nih chu mawle, a han ti chu ngawi thap hian an han ngaithla chu. A tawp an rawn khar ta le, an nui zo ta vek mai. A saing a sang lai deuh hlekah an han bei tial nasa dun thei em em mai bawk lah tak a. A ngaithla tu lam tan chuan nuihpui lo a har khawp mai a. Engkiin nge an zai a? A tu zawk nge zai dik zawk pawh a hriat lo. A thluk te chu buai hian a buai nuai mai a, aw hrang hrang a rawn ri chhuak a ni ber mai. An duh tawk an han ngah dun chu an han thaw hle hle a, Kawia chuan, Lawmpa, ka zia huai mai ka ti, mahni zai ngei pawh Mawi ti vang vang khawpa ka han zai tui chu le, tiin zai thiam hi a la intih hmel nasa em em leh nghal a. Thanghreh lah chuan a dik reng. Ka zai ka zai lai khan keimah aw ngei mai pawh kha kan ngaithla a, ka aw phone pawh a dik zaih mai tawh tia lo tui hnih ve in zai hmang hian ei zawng tawp mai ta ila. Kei kan nghei ka ring bik reng reng lo. Mi inah te hian zai kual thin ta ila, buh leh bal vel te hi hlawh ta mai mai thin ta ila, kan khawsak hi nuam phah phian an nawm phah phian zawk lawng maw tiin an sawi tui dun nasain zai thiam zawng an inti dun ve ngang mai. Kawia bawk chuan rual u zawk te phei chu kan zai thawm khan An lunglen a kai tho nasa fe in a nia ka rin ni. An nun hlui liam tawh te an ngai ve vawng vawng ngei ngei ang a han ti chu Thang hnuhnunga lah chuan an lo pawmpui em em mai leh nghal a, Khawi nge? tiin vaibel an la chhuak a, han pak talh talhin ram lam hawiin an thlih ngawi reng hian an thu dun leh ta vang vang a. Anmahni inhriat danah zaithiam em em nia inhre ve an nih vei tehlul nen a ngaithlatu leh hrepha zawng zawng te lah chuan an la zaithiam ve em em ang ti tu mah an awm lo va, an zaithiam loh zia thu sawiin an nuihpui kar kar chu ni si a. Hetianga Thanghreh leh Kawia ten tu dang mah ngai lova thlam an nghah mek lai hian chu zanah chuan an thlamah an rawn kai ve ngei beiseitu an nei ve tlat mai a, amaherawhchu an thlam luhka rawn raptu apiang mai an han en thin a. Thlam chhung mei engin a chhun phak chin an rawn thlen a, an beisei te an rawn lang tlat lo thin chu hnual rawih rawih an lo awm ve tlat a ni. Chung mite zawng a ziaktu ngei mai pawh hian ka sawi lang mai mai rih dawn reng reng lo. Inbeng te lo ti vir ve rih mai mai rawh u. Beiseina sang tak nena an lo lan ve mai an beisei laia thang hnuhnunga te aw ngei maiin zai an rawn vawr ta erawh beisei a bo vek a, chutih rualin vei ngawih ngawih tu mah ni selang chutiang khawpa zai thiam lo rawn zai chhuak an nih miau avangin an nuihpui ve lo thei si lo va, an keh hai mai an khi leh sak sak thin. Chung nungi pa meuh pawhin hei chen hi ka lo dam ve ta a, Thang hnuhnunga te thian dun aia zai thiam lo hi ka beng hian la tawng ngai hauh lova maw a ti ve hial a ni. Khaw chhunga awm selang leng hawn ar khuan a hun tawh a ni tih hriat tak hian thenkhat ar riah luhpui te ar a rawn pau ta al al a, Chutah zawng tlangval ho ten thut hmun thawh sanin mahni thlam lam an pan ta sung sung a, Ruala leh Sawia pawh tifuin tih hmel em em mai hian Thanghreh te thlama an rawn fai fuk lut leh ta rut rut a, a tuk varṭian aṭanga buh seng ṭan tur an nih inhre chiang tlang vek an ni bawk a, reilote a mut an tintuah zui ta thuai a. Umm, kha zawng kha zanin atana kan post theih chu han ni rih phawt mai teh se, nizan lama intlem min a tawi ta. A thawnthu laimu tak tak kan kheh chho tan thei tep tawh e.